Hello, hello. MS Computer Institute atangania. When at chuanin kan Windows kha kan lo activate lo thea. An tinge kan share tang ti tele ang tinge kan activate theang ti hol sam te kan ti the da to lo sei don ni. Ama sabera jo kan desktop a khanin hela henin activate window ti kha lo langanga. Hemi lo langani chuanin kan window kha kan le activate lo ti na nia. Kan le activate lo chuan wallpaper han thak mai te le aka kan ti danglam du khanin a thei ta lo thina ni chuanin Microsoft Word apo kha kan lo activate lo khan hetianga alo oma kan man thei to lo khan ka kha acting e awesome de kan activate thiang ti kha kan en don ani ama sabara chuanin window key kha kan metanga ti chon hei lon langanga Windows 11 ka manga 10 po mangula ai nang re window key kan metanga ti chuanin PowerShell kha kan type anga PowerShell hi hei kan run as administrator oh ti chuanin hei ron langa một thieng chumo helaya hianin IRM https colon slash slash get dot activated dot win lenga bar hi rong kalanga bar hi enter chung chi amo shift chung de wa khan om thina hemi shift ne na me kop tur khania chuanin IRX sorry IX ani oh chuanin enter ka hmetanga lo process anga hi ron langa ti chuan helai hianin kan window ko kan activate duni chuan one kan hmetanga keyboard kan one me top tur ne chuan Microsoft Word kan nei kha kan activate duni chuan true mele mai tur ani tuna chuan window hi ka ti chinanga ati dai nang rang dona one ka hmet to panga chuanin aron in rananga chuanin rồi đầu tiên học luôn ngọ hem ye process sung hi tlem hi na rei ve de watila 5 to 2 to 5 minutes vel hi ani ve china ki ma taka hi kalo activate to ti khan a zo me ni ti chuan zero kan met thea ti khan kan zo ta ti khan kan window kha kan activate an salawa mani kan lo ti ve du chuan ti khan ti ve the em mi lo thlir sak le wangin kan lo me